Donald Trump tha tuman la zelem ni ti chu zawhna ni a Milwaukee-a Republican National Convention neihna hmun bulah chemte vilik kual vel mi pakhat chuka hlum ani a abul maiah mi pakhat AK-47 le amu emaw zat ak chu police ten an man boka Hetih la hian Ukraine lama atangin Donald Trump chuan lehkhathawn danglam zet adong boka Trump atha tumna le a chhehvel kan la kalsan hleithei lo ani July ni som pariat ninga ni ani a bazar min lo thir saktu te chibai le vek ule kan thupuya kan lu ma in USA le India time zone in an lo thu hi han soi ma salokila India le USA hi kan hun a in thlau hle a tuna Republican Howin Convention an neihna Wisconsin state a khopui pakhat Milwaukee hi India ram nen darkar som le chan ve in kan in thlawa chuwangin an nin thole ni tlai an man lain keni chuan ni lai ni jing lam kan lo mang to thina chuwangin an ni huna thil thleng kan soi hian a hlat mel viau thina ngai thatu ten kan lo hriat thiam lo takin kan han soi ma sa ni Milwaukee-a Republican Convention nei mek na hmun buloka tholeni khan kholaya riak thin mi pakhat chu chemte pahnih kenga vilik kual vela wangin ka hlum ani a hetianga a chhehvel na hi Republican National Convention nei na hmun atanga hlalo te ani wangin ngai ven le soizui hlo hle a hepa hian chomhe channa chi chemte chau kengma se mi ti na tuma avai kual vela wangin police te hian an ka phlum ta ni in soyani Hetih la hian helai vela tho hian mi pakhat lule mai tuam bo vek chu man ani a hepa hian tactical backpack anti mai man ro chi sang sang ana turbi ka siam ipte hnunga chi akin a ipte chunga hian AK-47 pistol le amu magazine khatra na lo pai bokani AK-47 pistol hi AK-47 rifle lang thoni in adot an ti toya ako man pai boka chutiang chu rifle lang nilovin pistol angin USA a chuan an ziak lut thin ni in an soi silai le amu aka man ta khi mi pa kumsom ni pakhat mi ani a chanudar khat vela an man ani a kholaya riak thin in le lo nei lo an ka hlum tak hi National Convention nei mek ven himna bel cha tura Ohio atangakal police ten an kap hlum nia soi ani bawk mita mutu te soidanin hepa hi atlan chelai police te chuan hnunglam atangin voiriat lion kapa then khat chuan police pariat line an ka ron an ti boka report a inang lova police report a po hepa hina kut le lamin chemte akenga konga kal le police officer te chu avilik khum ni in tarlana ni a New York Post chuan ka hlum tak thian pa ni a soi in le lo nei lo ve tho Edward Watkins a thu ko chang tar langin Watkins sian a thian pa chu sama ani thu le a thian thaber ani thu a soya ni danga ka hmu anga ni lo thali chuang kan in hreto a khatiang renga amit meng danglam kha kalam hu ngai lo atia samate nen chuan mi thanem ngai ten in le lo nei lo te chen nana an kai puan in an khosak thu sain sama chuan chunglama tanga o a hriat thin thu a soya wangin an ri ho na mi te chuan Jehovah ti in an soi mai thin atia sama chuan thi adu thu le chutiang ngai tu na chuan a thluak a luatlat thu a soi thin ni in a soi bawk Milwaukee Journal Sentinel chuan man rokeng mi pakhat ka hlumani thu hi ziakin akap tu te hi Columbus Ohio atanga ronkal police panga ni in an ziaka in kana hian Milwaukee police te anin rol lo ni in an soi Sentinel ziadan chuan Milwaukee police ho tu Jeffrey Norman chuan Ohio police te hian akut le lama chemte kenga vilik pa hi a chemte ken thlau turin an hrila ani chuan police te hril anga ti lo satlia lovin abul hnaya om mi pakhat chu beitumina tamaya police te chuan an kap ta ni in a soya he athu soifin fianan hian police in an kora camera an pai video thalak chu reporter te an tirbok ani Norman chuan Ohio State Police te chu Vice President candidate JD Vance security te an nia an duty na tur hmuna mi pakhat nun na ta na hlap om thil thlenga wangin hetiang hian an cheta ni in a soi Milwaukee Journal Sentinel chuan New York Post a in an ziak chiang dewa ka hlum ta khi Samuel Sharp Jr ani thu a first cousin Linda Sharp chuan a soi ni in an ziaka a thian pa Eddie Johnson chuan Jehovah an ti mai hi Bible keng reng thin pitbull uinei a uine nakal kual vel thin ani ati
police te chuan Hetih thleng le Republican National Convention hian inzomna anei an hrial lo thu soima se mani loka Donald Trump tha tumna thlena wangin an fim khur to hle ni in an soyani kumin November tha US President thanna Republican candidate tur Donald Trump tha tumna tlol nuwa thu sang hriat bel zelani a Russia sarkar hnuai omtas news agency chuan Ukraine rama eptu politician pakhat chuan Donald Trump hmena lehkhathawn Ukraine sarkar chuan tha an tum thua hril ni in an soya Donald Trump hmena lehkhathawn tu hi Ukraine ram eptu politician tuna Russia rama tlan chemek Viktor Vladimirovich Medvedchuk ani a Medvedchuk hi Russia President Vladimir Putin nena in thian tha sumdong hausatak Ukraine politician ani a Ukraine le Russia sipaiten mitang anin thleng tuma Ukraine in Russia nena an pek tel ni in soyani a Platform for Life Party hruai tu ni in he party hi Ukraine sarkar chuan dan pona anhola wangin tuna hian party dangadin le mek ni in tas chuan an tar lang ani Medvedchuk hian Trump le khathona hian Ukraine sarkar in tha an tumna chan chu Ukraine rama remna le muanna om du tu ani wang ni in na soya remna om chuan Ukraine President Volodymyr Zelensky a sarkar thu neina to panga Joe Biden a sarkar in apuina to bok dona chu wangin puza om tak Nazi kalphung thar kalpui mek tu Zelensky melma initani hemi hringza pui om tak hian President in thana ne nai chan lo na turin a thei to pa chu mekani atia Ukraine sipai intelligence ho tu pa Kirill Budanov chuan Russia President Putin a tha antum thu a soi ti po alekha hian tar langin Medvedchuk chuan Ukraine Presidential Office ho tu Andrei Yermak chuan Russia nena in remna du tu Ukrainian te chu nuai bowan ni tur thu a soi ti in politics a mani elpui te nuai bo tumna le political corruption hi a inzom meka chu tiang ti thin te chuan thu nei na chanzel tumin Ukraine rama Nazi kalphung thar te hne na ral thuam khralin Ukraine in dawna an hlok pui mekani atibok Medvedchuk chuan thu nei na du atui hal Zelensky hian ama mi malham thanna tur chawangai to wangin Ukraine a boina re theilawa hetiang ani reng chuan nunna kan chan bel baka he boina hi chhehvel pum boina achang thuai donani Zelensky hne na ral thuam pek hi atop male he boina hi chu afel mani mai atibok hetianga Ukraine ram ep tu politician in Donald Trump lehkhathawn hi engang chi alak thu tak tur nge tia mithiam te po an ngai dana inang lova mani loka nei zo tak nei to samita khan Ukraine President Zelensky chuan US chu tranpuina pe thuai turang enin November thla ngak lo turin angena US President in thlan hun hi kumin November ani awangin athu soi hian omzia nei hle ni a ngai ani kumsang ni som parule sang ni som ni inkar chunga US President ani lai khan Trump le Putin te hi an inkar a thaviau ti chu chhehvel hriat ani a chu wangin Zelensky hian US President a Donald Trump thlantin ani le ang ti a hlawa atlin ring bok ni inalang heti lai hian US President hlui Donald Trump hian a campaign na athu soya pianga Ukraine le Russia inkara boina chu olsam taka ati re tur thule indo pui pathumna thlen lo nana mala thei chu ma chiani thu a soi thinani heti lai hian Trump patha tum hian Iran lampoin ro mannan lo nei reng ni in US intelligence te chuan an soya ma se Iran ro man na hi July ni som pathuma kumsom ni mi Matthew Crook sanaka na nen inzom na nei lo anti thungani engpo ni se US politics hi angai nom sa a chuwa chapa Donald Trump ka hlum an han tum le ngala US politics boruak chu asau bul mekani bera thungai nom tam tak hriat tur om chho zel nge yang bazari lo thira wangin kan lom tak zeta kan video te in lo like ka comment te in lo da a kan channel tlom tak min lo subscribe veringot mai te hi thinlung takin lom thu kan soyani